Chibai ule. Pathian hruaina hlu leh ropui tak changin kum thar 2025 kan lo chuang kai ta a. Lalpa hnenah lawmthu i sawi ang u. He hun kan chan bik hi kan vannei hle a ni. Veinun kawng hruaitu atan kum thar pualin Kum thar thuchah tih kan ngaithlain Pathian nena inpawlna hun tawi te kan hmang ho leh dawn a ni. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang tangkai leh theuh dawn nia. A hmasain Philippi khuamite hnena tirhkoh pawla lehkhathawn bung thum chang 15 thu hi lo ngaithla ila. Chutichuan puitling apiang chutiang rilru puin i awm ang u. Tin, eng kawngah pawh rilru danglam pu in lo nih chuan chu pawh chu Pathianin a la hriat tir ang che u. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Hei Pathian hruaina in kan devotion hi kan kal ve bek bek zel a. Kan devotional channel hianin kum 2021 May ni 29 ah bul tanin A kum ang zawng chuan kum thum hmel a lo hmu pum ve tawh a. A thla nen chuan kum thum leh thla sarih chuang hmel a lo hmu ve tawh a ni. Rawngbawlna kawng hrang hrangah ka buai chho ve ta deuh a, hna pawh zawh hleih theih loh eng eng emaw ka inchhawp ve ṭun mai a. Naktuk atang hian kan chawl rih mai dawn em niang aw ka han ti a. Regular a lo ngaithla te in zahawm hle mai. Kan hun awl neih a zirin a khat tawkin tih chhuah zel kan tum tho vang a, nitin erawh chuan hriselna pawhina a tuar ve chen a lo awm tawh a, chuvang chuan kan theih ang angin la kalpui chu kan tum ang a, regular tak erawh hi chuan Tun dinhmunah a harsa ve rih deuh hlek a, in mi hriatthiamna ka han ngen a. Mite hianin tihian nitin an lo ti ngar ngar mai a, an tlinin an fak awm hleh hian ka hre nghe nghe a ni. Awle, vawiin kum thar thuchah pual bik han lut ta ila. Jonathan Edwards-a khanin rawl thar a nih lai kum 1721 velah khanin kum lo thar tur atana a nun hman dan tur mumal tak kum thar thuvawn panga a induan a. Chungte chu a pakhatna chuan he kum tharah hian Pathian thu ang zela nun ka tum ang a, Pathian thu pawh hriat belh tumin ka chhiar tam leh zual ang tiin a lo intiam a ni. A dawt leh ah chuan ka mimal nun puitlinna kawngah te, thlarau lamah te a theihna apiangah hmasawn tumin tih theih neih belh zel ka tum dawn a ni tiin a lo intiam bawk a. A pathumna chuan eng kawngah mah ka inchhirna tur thil tha lo leh thil a thlak tih loh ka tum anga ka fimkhur hle ang tiin a intiam bawk a. A palina chuan ka chunga thil tha lo leh dik lo a lo thlenin phuba lak loh hram ka tum ang a chhan chu Lalpan phuba chu keiman ka thungrul ang min ti a Pathian kutah ka dah dawn a ni a ti a ni. A pangana chuan ka taksa leh thlarau tana thil tha lo, dik lo leh mawi lo tih loh ka tum anga ka rilru nawmna leh thlamuanna duhawm min chhuah a min tihchhiat sak thei te tih loh hram ka tum ang tiin heng kawnga hianin kum thar thuvawn tur kha a lo induan ve a. Tiang chuan amah pawh intheih tawp a rah dik tumin a hringnun kawng a zawh chho va. I Pathian hruaina in a zawh thui em em a, mi duhawm zawkah, mi tha zawkah a insiam a ni. Tukin kum thar thuchah ah pawh chu chu kan tan a pawimawh hle in ka hria a. Nizanah engtin nge hun kan hman a, kan inem kan inchiu em? A, nawm chenna kawngah te kan ta lem engtin nge kan khawsak ka hre hauh lo mai amaherawhchu he kum tharah hian Pathian thu kan chhiar ang khan Puitling, rilru puitling, puitlinna kawng tak tak zawh mi ni tura rilru danglam kan put a pawimawh hle a ni. Paula'n Philippi khua a ringtute hnena a lehkhathawn kan chhiar takah khan kum a lo thar ta bawk a, puitlin lam panin rilru danglam pui la, kawng hrang hrangah hmasawn tumin. Lalpa kan hnaih ber kum, kan inkhawm taihmak kum, chung inkhawm bul kan tan that kum, tu leh fate nen biakin pana inkhawm tura kan inzui thar leh kum, thlarau bo leh zu leh drugs zuartute leh a ti thinte tana nasa leh zuala kan tawngtai kum, an hnen thleng phaka rawngbâwl kum, chhungkaw sum saving uar kum. Tin chu chauh ni lovin zu leh ruihhlo te pawh kan sim kumah zuk leh hmuam thleng pawhin puang ila, chutiang chuan keimahni ngei pawh hianin kan taksa tichhe thei leh kan thlarau tichhe thei laka fimkhur chhuahin theihtawpa hmasawn tum ta ila a pawimawh hle in ka hria a. Hmatiang hun hriat lo atan kan la that lai. Kan dam tlan lai taka hi kan inbuatsaihna hun tha ber a ni tih hria ila a pawimawh hle mai. Mi pakhat chuan heti hian a ti a, Kum thar hi ka hmaah lehkhabu angin a awm a, a kawmah chuan ka nun, my life, tiin a inziak a. Ka han keunak chuan a phekah engmah a lo inziak sa lo va. Ka nun leh ka hun ka hman dan chu pen kengtu ka nih angin Keimah ngeiin ka ziah luh a lo ngai ta a. Ka ziah sa te chu mite chhiar tur a lo ni a, ka thawnthu ziah tur ngaihnawm leh ngaihnawm loh chu ka nungchanga zir lek kha a lo ni a. Chu thu ka hriat chhuah meuh chuan a phek khatna January ni khat atangin uluk takin ka ziak dawn a ni tiin thutlukna ka siam ta a, a ti a. Hei hi a fiahin a sawi tum a ti fiahin A dik hle hian ka hria a ni. Kan nun hi mi zawng zawng chhiar leh teh a ni a, a hman hmanin min teh a ni ber tlang a ti rawh u, mitin hi kan inteh tawn vek mai a. Kan uluk loh chuan mi in an lo chhiar tha peih lo va, min lo en liamin min lo nam nul mai mai thin a, hlutna te pawh hi kan neih nep phah thei hial a ni. Chuvangin vawiin kum thar hi kum dang ang a ni lo va. Engtin nge he kum hi hman kan tum le? Goal kan in set dawn em? Enge kan focus tur le? Tum mumal hmasawn zawnga tum mumal neiin he kum hi Lalpa nen zawh ila. Mal min sawm chuan a hluang a, a hnena min hruai haw kum a nih tak leh kan tan kan in thar min siam sak kan luah luh ni a ni leh mai a. Kan nun pawhin kan thih pawhin Lalpa ta kan nih hi i hre reng teh ang. Chuvangin he kum hi uluk tak leh fimkhur takin i hmang tlang ang u tiin kum thar thuchah ah kan insawm a ni. Lalpan a thu kan zatan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, kum thar 2025 min han hruai thleng leh ta mai hi Vannei kan va inti em i hnenah lawmthu kan sawi e. He kum hian kan tan eng thil nge rawn thlen dawn chu kan hre hauh lo va mahse min hruaitu chu hi ka Lalpa kan hre chiang che a, kan tan i rinawm tih kan hria a, nangmah kan innghat ngam a, i kutah kan rawn tlu lut a ni, nangmahn min hruai ang che. He kum hi nangmah nen zawh kan duh a, a tha thei ang ber leh Lalpa a thianghlim thei ang ber a hman kan duh e. Nangmah nen kan inhnaih kum kawng tinrengah kan hmasawn kum ni se kan duh a. Chutiang chu keimahniah tih theihna a awm lo tih kan hria a, i tanpuina leh i hruaina kan dil a kan rawn beisei a, i lam kan lo hawi a ni. Nangin min hruai ang che, i khawngaih malsawmna kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Vawiin kum thar ni, ni leh nuam leh vek u le.